Ole, tuna chuan YouTube ami zai hla emo video emo download dan kha kan sei don ani a mp3 audio kan ti ringotin download theya tin video ni chuan a video nen khan a download thei bok a chu kan soenga amaro chu YouTube hemi kan man pa ngai atang hi chuan chu tiang chu a thei lova chuan vidmate kan mamo ta ni hi vidmate ania ti chuan vidmate chu kan phone a om sa theya om sa lo theya om sa lo atam zong mai theya chu thil dang he chu play store atangin kan install thina kan la thina ama ro chu vidmate hi play store a hianin a om lo em mu harani chu wang chonin play store atang ni lovin Google kan phone om nain ang no hei Google search kan ti kha kan du kan wazon na kha Google atang hianin a mu theya vidmate kan search anga ti hian hei download na helai chu ti lut zel lo mayang en call ve deuh te ngai thina ti chon Google atangin vidmate hi kan download theya a application a hi ani lo chuan Chrome browser thawani a chu he heta hin Chrome kan leya Chrome hi tunlai smartphone a chunan da zel in ka hria Google atangin amo Chrome atangin amo vidmate application kan download anga ti chuan ki pon ka da sa a chu kan en anga heta hnuai lama hian vidmate ka da a ti chuan vidmate a kan luta ti hian chunglam kil veilama khian sites ti khi kan hmu a khi Google sign te YouTube sign te po chunga bom khat chunga lo oma ti chuan kan lutanga chu ta chuan ti khian YouTube lo om ta ne YouTube lo oma hemi vidmate chunga YouTube a hian kan lutanga ta chuanin amaron langsa ve top hi oma zai tunge kan han ti chinang lal mudiki horun pui ti te en chin taila o kan ramzon zun leng chungaron langa hi en chin nan mang taila ti khan YouTube pa nga in kan play vek thei ta ni kan play theya ro za hi chu ovring o tonga ben cheng du thin ti chuan hei he ta video on noi chi a hian asira abial sen hi kan hmu a ti khian fei alo oma khimi sign khi download na ti ani thina ti chuan tan kan lu tanga tian alo lang le ta a chunglama khian khi music ke intia music ti hnuaya du thlan tur pathum alo oma heng pathum hi a zai ri chau audio chau kan ti kha mp3 kan ti kha download na ani ta chon du kan thlang thei he a music quality tin ang lawa then pani hi mp3 nia pakhat m4a nia mp3 hi atha thina ne eng phone po amil du ber ti chon mp3 ro rawa po tuna hian anwai ber 256k ti khi a in thlang ta a ti chuan hei hi asang zok a 256 ania chung chu 128 ania hei hi thazok tur a te po ngai tai la ti chuan hei hi kan du chuan download he ta noi berami hi download kan tenga o ti chin lo kang rei lo te o ngoro o a theiri lo ni hi ta hi chuan ti chuan ti khan kan tiang in phone a chona thei don heta noi download hi in metanga ti chuan aron lang vekanga in download china kha za ani nuaron zowanga ti khan kan download tin ani mai ta ni ti chuan
a music video hi kan du ni chuan a video chop hian kan du ni chuan hei video hnuai zawk a awm le ta a hnuaia pahnih pali a paruk lai du thlan tur a awm ta hei hi enge awm ze kan ti chuan a quality kha a in that hlei a in fia hlei dawn tihna ni olsam berin a chung ber khi chu a fia vak lovanga a hnuai chi a hi a fia le dewanga a fia tel telanga fia tel telanga a hnuai ber pe chu hei HD ane sang lu tuk to ni a fia em dawn tihna ni ti chuan heta dinglam sir kan en chuan a MB po a lian ta hle ni MB somkwa pasari point pasari pakhat ania ti chuan amar chu mi ni rual chuan a lai hall pahnih 360p le 480p kan ti te po hi a fia thokhat tho turangai ani khemi a video khi quality thani wangin ti chuanin ta hianin download kha kan met le mai dawn ani chuan alin download zawang kha hla po kha kan phone a kan music play na tang kan mungal thenga video kan download po hi gallery a te kan video folder a te kan humai dawn ani hi tangkai ve khopani amaro chu kan hriat tel tur chu kan ti hra manga hetianga a audio emo a video emo kan download thei rual hian YouTube a zai angchi an ron share ani chuan kan lo viewa kan lo like akha kan ti zel tho kha a tra khop ani ti chuan video kan download phe chu mi YouTube video phe chu a video a pum khan lo thon dar tur po ani lem lo hei chu mani chela tha hriat na atang te po in hriat ve tur ke manin kan du ni chuan status atan te a akhoi molai te kan lo mang du ni chuan mang mai la YouTube a video o ma hi chu a puma a tluan na tu te ma thon chon kha chu thilfin thlak ani vak lovani min video khan du ni chuan YouTube a khan an view ve anga chu channel nei tu tan po a hluwa atangkaya apoimo ani ama ero chu he thil hi man the lo om ve reng ani tak sia chuan mamo a thazong mamo te tan kan han sei ni chu ti khanile phot sela video min lo thil saka wangin kalombe